Chanchin tra marka ziak bunga tin dilra gerasin mitiram chu an lo thinga tin longa ta a chua nu chuan mi pakhat ramhuai bol hlawpai thana tanga lo chuakin a ron tok tam hala chumi chuan thana te chuan omna a nei thina tuma in khaidiat po in an puar thei to lova koltele khaidiat te po in an puar fo to sia nima sila khaidiat te chu a pot chata kolte po chu ati som thina tuma in an ti dol zo heklo a chuna zanin thana tele langa te chuan a au thina lung te po in a in zai fo thin tin latak atangin isua chu a hmu vele atlana chubai avabuka tin oring taka awin isu pathian chung nung bera fapa keile nang enge kanin zolna om minghai salul lo turin pathian mingin kangen chianga che atia isua chuan a hena nang ramhuai bol hlo pa mishin chunga ta hi chuak ro alo ti to si a tin ani chuan ihing enge ni ti in asota tin anin a hena kaming chu nuaya ani tam tak kan si a ati a tin himirama ta chu anma ni tir chuak lo turin isua hne na an nge ta chiama tin chuta tlang panga chuan vokrual tam tak an tla a tin ramhuai bol ho te chuan voka chunga te son min lu tir ro an ma nia kan lu theinan ti in a hne na an nge na tin ani chuan thu a pe a ti chuan ramhuai bol ho te chu an chuaka voka chunga te chuan an lu ta ti chuan vokrual chu sang ni lai an ni a khama an tlan chuk chiama lila an tlan lu ta a tin lila chuan tui hakin an thita a tin avul tu te chu an tlana khua a le lova te chuan an soya tin enge lo ni ta tia en turin an local homa tin isua hnen an lo thlenga ramhuai man nuaya manakha wansina rirupa ngai puwa thu an ron hnuwa ti chuan an hauta a tin a hritu te chuan ramhuai mana chunga thil thlen zia le vok chanchin te chu chung ho te chu an lo hrila tin chung ho te chuan ani chu an ramata chuak turin an ngen ta a tin longa a chuan don lai takin ramhuai man hnuwa khan isua hne na omreng angena nima sela isua na phal lova a hne na I ina I thian te hne na hola lalpan itan thil ati sak che hi aro pui zia le akhongai zia che hi vashil ro ati ta zoka ti chuan akala dekapoli khuwa te chuan isuan atan thil ati sak ro pui zia chu atlang au puita a tin mi zong zong chuan mak an ti hle a tin isua chu longa ral le lama alo kai le chuan mipui tam tak a hne na an lo kal khoma tin ani chu dil kama a oma tin in khomna in ho tu te zinga mi pakhat a hming zaira chu alo kala isua hmu vele a kebula a bok khupa kafanu naupangte a thilek leka alo hara alo dam theinan lokala achunga ikut nghat turin ka nge na che ti in angen chiama ti chuan isua chu a hne na avakala tin mipui tam takin an zuya an ne khuai huaya tin meiche pakhat kumsom le kumhni thipu tin adam lova doctor tam taklaka nasa takin atwar to a anei zong zong po adekral zo to a thatnem a hnekin alo zual zok ma a chumi chuan isua chanchin thu chu alo hria a anunga mipui zinga chuan alo kala apuan chu adeka apuan chau po dekila ti damin ka om mayang
atiril rua. Tin chople chelin athiput chu alo re tanghala ana chu ti dam ani ti ataksa a in sheta a. Tin isua chuan a chhunga ta thil ti theina chuak thin chu a chuak ti alo shia a. Mipui zinga chuan a hoi vel tanghala tunge kapuan te dek kha ati a. Azirtir te chuan a hena mipuin anne khuai huai chihi I husia tunge mi dek engtizia ti nge ini le antia. Tin ani chuan chu mi ti tu chu mu tumin a en vela. Chu ti chuan meichia chuan a chunga thil ati sak chu shia in lau le khur chungin alo kala a ma a bok upa a hena thudik tak a shil ta veka. Tin ani chuan a hena kofanu irin na hi idam pui ani e. Thamuang takin kalla inatna ata chu laudam len to angche ati a. Ala trong lai mekin in khom na in hau tu in ata chu mi an lau kala. Ifanu athita enga nge zirtir tu hi ilati ha cheudon anti a. Isua ero chuan an thu soi chu bengkhon lovin in khom na in hau tu hne na chuan lau su ring mai ro ati a. Tin Piterate, Zakopate, Zokopa unaw Johanna te chau lau chu tuma ama zui ve a phal telova. Tin in khom na in hau tu in chu abathenga isua chuan an lau buai murmur le an lau trap tuara an lau chiao vak chu a hua. Tin avalu chuan an hne enge tinge in beng chena in trani nau pang chu athilove amu hil ani zok ati a. Tin anni chuan an nui san tamaya ani ero chuan an za in a hnut chuaka nau pang nu le pa le a hne na om te chu a shuaya nau pang om na chuan avaluta. Tin nau pang kut chu a chela a hne na chuan talitha kumi ati a chu chemte thauro katia che ti na ani. Tin mei chanau pang chu alo thova akal thei ta ngala ama chu kumsom le kumni mi ani to renga. Tin ani chuan makti na menin mak antilova. Tin anin an hne na hei hi tu man she su se ati tlata. Tin ai turpek tur thu ape a. Chanchin chamar ka ziak bung ruk. Tin chutata chu a chuaka a omna kholam chu a thlengta a. A zirtir te chuan an zui zela. Tin cholni alo ni a in khom na ina a zirtir ta a. Tin mitam tak atu shia te chuan. He mi hian heng thu te hi khoya ta nge a shiat ni. He mi hne na fin na peki eng fin na nge ni. Akutin hetikawa thilmak ati hi eng tizia nge ni. He mi hi Mari fapa, Zakopate, Zosiate, Zudate, Simonate unaw pa, thingrem siam tu kha anilovem ni. Afernu te po heta kan hne na anilovem ni, anti a mak antile a. Tichuan achunga anlung ni talova. Tin isuan an hne na zol nei chu ama kholama te, ama lai chinzi nga te, ama ina te chau lau chuan choi moi lovin a ngai lau ati a. Tin mi dam lau tlem te chunga kut hata ati dam chau lau chu chuta chuan thil mak reng ati thei lova. Anrin lau awangin mak ati le a. Tin zirtir chung zelin khua te chu afang vela. Tin som pahni te chu akawa pahni zelin atir chuak ta a. Ramhuai bolho te chunga thu neina apeboka. Tin anzin na atan tiang chau lau chu engma changpo ipte po an kong shena tangka po ken lau tur ati tlata. Pekhok ero chu bun tur ati a. Kor pahni hasu ati boka. Tin ama vekin an hne na. Khoya po in thlen na ina chuan
chuta ta in chua ma lo chu thleng rengang chu tin khoi khua po in an lom lo chuwa in thu an ngai thlak lo na pianga chuta tanga in chua hun chuan an ma ni hriat tir na turin in ke phan hnuaia vai vut kai chu thing thlang chu ati a ti chuan an kal chhuaka sim na tur thu an hrila ramhuai tam tak an hnawt chhuaka tin dam lo tam tak chu hriak an hnawia an ti dam boka tin lal Heroda chuan alo hria a hming chu alo thang ta si a baptist tu Johana kha mithi zinga ta alo tho le ta a chu wangin chung thil ti theina te chuan ama a thok ani chu ati a midang ero chuan Eliza ani chu an ti a midangin zol nei ani chu zol nei te zinga pakhat angkha an ti a Heroda ero chuan alo hriat in Johana alu katana ngei kha alo tho le ta ani chu ati a Heroda ngei chuan a unaw Philippa nupui Herodi awang in mi atir chuaka Johana chu aman tira tan ina phuar chungin alo khung to sia Herodi chu nupuya alo nei to sia Johana chuan Heroda hnena I unaw nupui I nei sakhi athiang lo ani alo ti to bok ani chu wangin Herodi chuan ama chu a hal riawa ti hlum achaka nima sela a thei si lova Herodan Johana chu mi fel le thiang lim tak ani ti a hriat awangin ama chu a hlawwa a hum him tlat sia a thu a ngai thlak chuan amang ang hle thina nima sela lom takin angai thla si thin tin Herodan apian champhaphak nia chuan amiro puite sipei ho tulian hote Galilee rama milian hote tana zana ruai a thelain hun rem chang alo omta a Herodi fanu ngei chu alo luta alama Heroda le achukil puite chu atilom ta a ti chuan lal chuan mei chanau pang hne na chuan idua piang midil ro ka pe ang che ati a engpo midila piang chu karam chan ve hial po ka pe ang che ti in a hne na chia a cham boka tin ani chu a chuaka anu hne na chuan enge ka dilang avati a tin ani chuan baptist tu Johana lu le alo ti a tin ani chu manho takin lal hne na chuan avolu tanghala thlengin baptist tu Johana lu imi pek ngal ka du ani ti in adila tin lal chu alungai ta em maya nima sela a che cham te le a chokil puite awang chuan alo hnial du lova tin lal chuan aveng tu sipei pakhat atir tanghala alu ron lak tur thu a pe a tin ani chuan tan ina chuan alu awatana alu chu thleng in a ron la a hmeichhe naupang hne na chuan a pe a tin hmeichhe naupang chuan anu hne na a pe a tin a zirtir te chuan an hriat vele a ruang chu an va hlawma thlana an zalta a tin tirkau te chu Isua hne na an runin khoma engkim an thil ti apiang le an zirtir apiang an hrila tin ani chuan an hne na nangma ni ho ngotin thaler hmuna a hrangin local ula chol ri ro u ati a mitam tak anin sul zut chuta chaw tak ngial po an ei man si lova ti chuan thaler hmun panin longin an vakal sang ta a tin mi ten an kal lai chu an hmua mitam takin an ma ni chu an hria a khotin ata chuta chuan ke in an tlan khoma an lo le khalta a ti chuan ani chu wawkoma a chua chuan mi puitam tak a hmua veng tu nei lo beram te ang an ni awangin a khongai ta ema thutam tak a zirtir ta a tin khua chu alo tlai ta hle a zirtir te chu a hne na an lo kala
hei hi thaler hmun ani a khua po atlai to sia anni ho hi kan kyang vel lova le khua tekalin an ei tur enge motal an lei thei nan kaltir ta che an ti a ani ero chuan an hne na nangma nin ei tur pero u ti in a changa tin anni chuan an hne na chang duli zahni man valain ei tur kan pe em niang an ti a tin ani chuan an hne na chang pe reng zat nge in nei han en te u a ti a tin an nei chin an hriat vele panga sangha pahnih nen an ti a tin ani chuan an va in lo ber hring chungah chuan a pawl zela thut tir turin an hne-na thu a pe a tin a tlarin zate somnga te zelin an thut a hlawm a tin ani chuan changper panga le sangha pahnih a la a vanlam enin mal a sawma changper te chu a phela an hma a hlui turin a zirtir ta hne-na chuan a pe a sangha pahnih pawh chu mi zong zong zinga a siam bawk a tin an vaiin an eia an puar tawh hlawm a tin chang nawi le sangha nawi chu bawmrang sawm le pahnih an rut khat a changper eitu te chu patling hlir pawh sanga an ni tin ama ngein mipui chu a trin tir vel chhungin ral le lama Bethsaida khua local masa turin a zirtir te chu longa a chuan lui tir tanghala tin anni chu a trin tir hnu chuan tong trai turin tlanga chuan a kalta a tin khua a lo tlai lamin long chu dilai taka chuan a lo oma ani chu ama chawin khawmuala chuan a oma tin an long kara chuan an mangangin a hmu a si in ani lo lama a nem si a coffee cha don lai velin dil chunga ke kalin an lam a ron pana an ma ni kalpel atuma nima sela an ni chuan ama chu dil chunga ke kal an han hmu chuan mui thla emo an tia an aw tawak meya an va in ama an hmu a an thlaphang hle a nima sela ani chuan an ma ni a betanghala an hne-na thlamuang takin omro u keima kani alom lau su a ti a tin longa chuan an hne-na a chuang chho ve ta a thli chu abang tamaya tin mak an tiril ru hle a chang thu chu angaina an hrathiam si lova an thinlung a saksi a tin ral le lam an kai chuan Genesaret ram khomwal an thlenga vau koma chuan long chu an thlunga tin longa ta an chhuah hnu chuan mi ten ani chu an lo hret anghala chumi ram vel zong zonga chuan an tlan ta sup supa a om ti an hriat na pianga dam lo te an ong pha a mu chungin an zon vel ta ruaya tin khote ya te kholiana te lova te khoya po aluna pianga dam lo te chu dor hmuna te an mutir hloma apuan mortal de thei an dil chiama tin ama dek apiang chu andam ta zela chanchin thamar ka ziak bung sari tin ferisai te le khaziak tu te zinga mi tu te emo Jerusalem khua tanga local te chu a hne-na an ronin khoma chung ho te chuan a zirtir te then khatin kut bolhlo a chang an ei an lo muto a bolhlo ti hi sin lo tina ani ferisai te le juda ho zong zong chuan upa te thuro chia chu an poklat awangin an kut ngun taka an sil lo chuan an ei ngai si lova tin dor hmun atanga an hon po in an in bual lo chuan an ei ngai lo tin thudang tam tak pom tlat tura an don chhon te chu a om naute belte dar belte sil ang te hi
chuti chuan Pharisai te le khaziak tu te chuan enga tinge izirtir ten upa thuro chia ang zela omlova kutbol hlo in chang an ei thin ni ti in an zota tin ani chuan an hena Isaiah hian nangni mi vervek te thu hi alo shil lok dik zet mai he mi te ho hian an ka in mi choi moya an thinlung ero chuan mi that si a engpo ni sela an zirtir na a mihring thu pek te an zirtir awangin an mi biak thin hi a thlon mai ani ti ziak ang hian pathian thu pek te chu thla thlamin mihring thu ro chia chu in vuan tlat ani hi ati a tin ama vekin an hnena nangma ani thu ro chia te chu in pom thei na turin pathian thu pek te in du lo hi rem in shizet meye mausian inu le ipa choi moi ro tu po anu emo apa emo soi chia piang chu thimol ro se ati sia nangni ero chuan heti hian in ti thin mi in anu emo apa emo hnena imi chorna tur hi korban ani to ati chuan chu pathian hnena pek ti na ani a anu ta nemo apa ta nemo engma ti sak in phal to thin lo mi hnena in thu ro chia pek chhun hian pathian thu hi in bo bo thin ani chutiang thil chu tam tak in ti thin ati a tin mi puite chu a ko le a an hnena in za in ka thu hi ngai thla theu ula lo ngai thiam ro mihring pon lamata a ko chhunga luta ama tibol hlo thei engma om lo mihring ko chhunga ta lo chuak te chu mihring tibol hlo tu ani zo ke ati a tin mipui ho te chu ina alu san hnu in azirtir te chuan te khin thu chu ama an zot fiata a tin ani chuan an hnena nangni po chuti ema hriat na nei lo in ni mo engpo pon lamata mihring ko chhunga luta piang a thinglung chhunga lut lovin a pum chhunga luta dai le na a chhuwa zawk awangin ama chu atibol hlo thei lo ti in shilom ni ati a chu ei tur tin reng ei athiang ati na ani tin ama vekin mihring ko chhunga ta lo chuak chuan chu ngei chuan mihring atibol hlo thin ani ko chhunga mi mihring thinlung atang te chuan ngai tuana sual te alo chuak si thin in ngai na te ruk na te tual tha na te ui re na te o na te sual na te bum na te hur na te ik sik na te soi chiat na te chapo na te at na te hi chung thil sual zong chu ko chhunga tangin alo chuaka mihring chu atibol hlo thin ati a tin athowa chu ta tang chuan tura le sidon biala akalta a tin ina aluta tuma hriat adu lawa nima sela a in thup thei si lo chuti chuan meiche pakhat fanu no pamte ramhuai bol hlo pai nei chuan a chan chin alo hria a kebula awabok khup tanghala meichia chu Greek mi ani a pian lama chuan suro phoiniki mi ani a ani chuan a fanu ko chhunga ta ramhuai nat chuak turin angena tin ani chuan a hnena fa te chu lo puar masaro se fa te changlak saka uite hena pai chu amoi lo ve ati a ani chuan a hnena lalpa ni zong ani a nima sila dokan hnuaya uite po in fa te chang noi te chu an ei thina lo ti in a changa tin ani chuan a hnena ithu soi awang chuan kal to le ramhuai chu ifanu ko chhunga ta a chuak to e ati a tin a ina chuan awa honga a fa chu ramhuai in lo chhuah san to a khumamu awa hmuta a tin tura ramatangin a chuak le a
Sidon khotlo in Decapoli ram kaltlang zelin Galilee dil chu a thleng ta a. Tin mi pakhat bengong tong po tong fia thei lo hi a hmena an ron hruaya a chunga a kut ngat turin an nge na. Tin ani chuan mipui zinga ta ama chau chu a hruai shanga a kut zung tang te chuan a beng kwate a khoya tin chila chaka a lei a de saka tin van lam enin a thohuaya a hmena Efatha ati a chu lo in hong ro ti na ani. Ti chuan a beng te chu a lo in honga a lei puar na po chu a lo in phela fia takin a tong thei ta a. Tin ani chuan an hmena tuma shil lo tur ati tata ni ma sela a khap na sat po le an tlang ang pui zual zuk ma china. Ani chuan engkim thatakin ati a bengong te ati wal saka trong thei lo te po ati trong thin an ti a mak an ti na se em a. Chanchin tha marka ziak bung riat chung nia te chuan mipui tam tak an lo om le a ei tur eng ma an nei lo lai chuan ani chuan a zir tir te chu a kawa an hne na mipui ho hi tuna ni thum ka hne na an do a ei tur eng ma an nei lo awangin ka khongai em ani chunghaya an ina ka hon tir chuan kong laka an chaw don sia thren khat te phei chu an local na a hla hle sia ati a tin a zir tir te chuan mi in he thlera hian khoya chang in nge heng ho hi an ti tlai theyang ti in ama an changa tin ani chuan chang pereng zat nge in nei ti in an ni chu azota tin an ni chuan persari an ti a tin mipui ho chu leya thu turin thu a pe a tin chang per pasari chu ala a lom thu a soi zo in a phela an ma a hlui turin a zir tir ta hna a pe a tin mipui ho te ma a chuan an hlui ta a ngate tlem te an nei boka tin ani chuan mal a som saka chung te po chu an ma a hlui turin thu a pe a ti chuan an aya an puar ta hloma an ei bang noi po chu bom sari an rut kata an ni chu sangli lai an ni a tin ani chuan an ni chu a trin tir ta a tin ani chu a zir tir ta hna longa chuan a chuang tanghala dalman nu tha ram chu a thleng ta a tin farisai te an lo chuaka ama fianan alaka vana ta chin chiana zongin ani chu an hial ta a tin ani chu aril ru in na satakin aruma enga tinge tunlai chuan te hian chin chiana an zon ti tak novin ka shila cheu tunlai chuan te hna hian chin chiana reng pek ani lowang ati a tin an ni chu akal sana longa chuan a chuang le a ral le lama akal ta a tin azir tir te chuan chang an ken thei hila chang tlang khat chau lo chu longa chuan chang dang reng an nei si lova tin ani chuan an hna Farisai te doi dim le Heroda doi dim laka chuan in veng ula fim khur ro ati tlata tin an ni chuan chang kan nei ho lo ti in anin ngai to a tin isuan chu alo sia a an hna enga tinge chang in nei lo awanga inin ngai to ani tuna po in ril ru in la she lo fo mo anga ina po in la she lo mo in thin lung chu in ti sakta imni mit nei si in mulo vem ni beng nei si in she lo vem ni in she reng lo vem ni sanga zinga changper panga ka phel lai khan anoi kha bom rang engzat nge in ru kha ati a tin an ni chuan a hna som le pahni an ti a tin sangli zinga pasari ka phel lai khan anoi kha bom engzat nge in ru kha
a ti a. Tin an ni chuan an hnena bom sari an ti a. Tin ani chuan an hnena tuna po angeina in lo shelo fo mo a ti a. Tin Besaida khua chu an lo thlenga. Tin an hnena middel an ron shuaya ama dek turin an ngena. Tin ani chuan middel kut chu a chela khua ata kai chuaka. Tin amita chil a chaka. Achunga akut angha zo in. Khua i mutheyem ti in a zota. Tin a handak chuaka. Mishing ka mua. Thing kalang may in ka musi a ti a. Tin amita chuan akut anghat lea. Tin ani chuan a en renga alaudam tamaya. Engkim fia takin amuthey ta a. Tin isua chuan khua po hian lut suang che ti in a ina a hon tir ta a. Tin isua le azir tir te chu an kal chuaka. Filipi kaisari khopera te chuan an kala. Tin kalpa in azir tir ta hnena. Miten tunge ani miti ti in azota. Tin an ni chuan baptistu Johana ani antijia. Midangin Eliza ani antijia. Chenkhat ero chuan zol nei tua emo ani antije ti in an shila. Tin ani chuan an hnena. Ani le nangnin tunge ani miti ti in azota. Patera chuan an hnena. Krista chu ini ti in achanga. Tin ani chuan achanchin tuma shillautur atitlata. Tin mishing fapa chuan thil tam tak atuar turte. Upate puithiam lalte. Te khasiak tute du lova a om turte. Ti luma om turte. Ni thumchina athole turte chu anma ni azir tir chanta a. Chung thu chu chiang takin asoy ani. Tin petera chuan ani chu ashuay shanga azil ta a. Ani ero chu ale hoya azir tir te chu a ena. Setan kanhunga kalro. Pathian thil te ngay tua lovin. Mishing thil te ingay tua zok ani hi. Ti in petera chu azil ta a. Tin mipui hau chu azir tir te nen akawa an hnena. Tu po in mizui adu chuan. Maani she ompoi salovin. Across pu in mizui rose. Tu po anun humhim du apiangin achana nga. Tu po keima avang le. Chanchin cha avanga anun chana piangin ahum himang. Mi in kovel hi apumin nei sela. Anun chan si sela. Atan enge sotang. Mi in anun aya enge apek thayang. Tu po tunlai chuan uire le. Thil ti sual mang te zinga. Keima le kathuza puya piang. Mishing fapa hian. Van tir kau thiang lim te nena. Apa rau puina a in thuama alokal huna chuan. Chu mi chu aranza pui ve thungang ati a.